Chhakzawl khawpui youtube channel chhungkua te a hmasa in chibai leh vek ule. Hei vawinia hian kawnpui zau na lo ah kan kal dawn a, vawiin chu kim chang takin kal chhuah kan tum dawn a ni. Tunah hian zau o peng thu a hmasa berah kan awm a hei motor a lo ding tlar tiar mai a hei hi kawnpui zau o lo hmasa ber a ni umm tihian hei kawng pui atang khan kan han peng chho ta a lo a lo lang nghal ut mai a hawi tan nghal lawk ang. Eee vaimim hmun hemi tak hian in vah pawh lo a duang chuan tih au lo deuh a nih hi uih awm hle mai aw vaimim hmun a nia saw saw pu ro hnun a lo a nia khu bag te pahnih a awm a hei hi marawi te lo vel a ni ang chu maw chuan a thlang leh saw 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 tlai saw thlam sawhthing hmun a awm bawk a tute lo nge kan hre hrih lo a ni nakinah hriat awm chuan kan zawt zel ang hei vaimim a thar tawh a a tha khawp mai. Upial lian tluang te lo ah an chho ang tunah hian an lo chu awih hle mai erawh tlai atang hian khu a hawi lawk teng khu khu tualpui kawng a nia chuan hetlaiah hian Pu Ramzau hoin kang an hreng a tlai fai deuh hlek khu Pu Ramzau a lo a nih khu fai chin zawng khu. Chuan a piah sawn nu biak kungi te ho te ngaw rawh khumi zim te ah khuan in sarih vel an awm in ka hria eh saw thlam a sawn chawl ve thap mai a hmunah luh chilh thla lo mai ang aw a lo ropui lutuk lo deuh bawk a tlai chu chuan hetlai a piah vaimim lo awmna hi. Pu Vial hnehsak a lo a nih hi. Hei hi tihian tualpui kawng hian tlai hian mawi deuhin an vet a khu tlai khaw pu nunga thlam te pu Hlunthanga te pu Dinga te pu Kima Khutah mawng ber khu upa sawma te thlam te a nia chuan hetlai hi pu sailo dawla leh a makpa te ho awm nan hi saw saw tlai tlang thlam chung zawl deuh saw an thlam a ni. Chuan hei hi tuna kan awmna hi Pu Pial Liantluanga lo a ni a, kar hian kan chho ang aw, chho ang go! Hei vaimim a lo tlar that mai, chuan a chhak leh khi Pu Mapuia thlam niin ka hria, hei vaimim hei maw aw chu Pu Pial Liantluanga. Hei hi mim pui a ni hei vai mim hi maw chuan hei mai an pawh an lo nei tha ve tho mai hetlamah pawh hian mai an pawh a lo tha viau a ni chho phawt sawhthing chu zai ngen ram lam sawhthing hi tluk lo vek a nih hi. Kawnpuiah hian ih khawzawl veng hrang hrang atangin lo nei engemaw zat kan awm a in za sawmnga bawr vel niin kan inhria a lo nei hi kan lo erawh a zau lo tlang viau a ni hei buh erawh chu an ziah awm phian mai rin aina hmun a awi a nih hi. Champar te va tha ve vaimim hi hei ei tun awm a nih hi hna kaw chuk mai tlai hi hei tel hawng a nih hi hemi bul hi nia an bawl thin kha maw Aizawl lam te tin hmun dang dang a awm te khan tel hawng kung te kan la hmuh loh takin hei hi tel hawng kung. a ni. Hei hi vawmkur hnim a nih hi tikhan an zuah thin a thlawh laiah maw. Vawmkur an zuah chhan kha kan lo sawi lo va hlo har a nia a hnah a tang te deuh te pawh thlawh lai a tlak khan a nung zel a hnim kha ti pung chak lutuk thin a chuvang chuan vawmkur khan zuah thin a ni hetlai chu a tlang a sang na khaw hawi na avang tiraw hei ti tawp hi ni mai. Hei hi pu pial lian tluang a lo emaw kan tih khan ni lo a niang. Pial lian tluang chu sawh thing hmun. E a nih hi. Hei pial lian tluang a thlam emaw kan tih kha lo ni lo a. Tlangval Zorina te thlam a nih hi. E tualpui a lang thei an thlam atangin. Hei hi tlang sang ber kumin Kawnpui zau a tlang sang lai ber a ni hei an buh hi a tha a nia kan nghawng a thleng tawh han zut mar phei chuan a va han tha em em fe an buh chu hei hi pu zar zo te lo a nih hi a tha khawp mai. Mun hmuh nawm tawh khawp mai. Tunah hian kawnpui lo kumin lo a tlang sang lai ber an pan chho dawn a ni. Khawhawi nawm viau kan ring a, rinain khawhawi a nuam lo. Ih hawina tur vak a awm lo, hmun a awih deuh a. Fanghma chu va tha ve. Tlai fanghma hmun a nia. Tha khawp mai. An chho zel ang kawng chho hlir a ni leh nghal a. An panna hi. Chho hlir ka la ngai a heng hi hei bawrhsai a be hmun an siam a nih hi tunah hian puma pui te lo ah an awm mek a ni hei. Puma pawiten awm lo tlat an thlam a ruak tlat mai hetlai chun bu tawi deuh i daw nge ni anga e hei vaimim thiang mim thiang mim thiang. An vaimim chu va duh am ve hei pathum a vui pathum a vui tlat hei tunah hian puma puia lo a tlang sang lai berah kan han chuang chho a a lo a lang ut kan ring a hmarawh chu khimi tlang liamah khian vah loh tlem a zawng te a lo awm a tum angin lo a lang tam lo. Hian buh hi len thlap hian an tuah peih ang reng khawp mai mahse hmuh nuam tlang sangah pawh buh lo tha khawp mai a chuan khu khu ih peng thuam hnihna a nia khu motor pawh lo ding thap mai khutlai kawngpui mam zar mai. Khutualpui kawng a ni. Chuan khut lam a mawng lam khu upa sawma te ho lo a nia nakinah a hmunah khung te pawh kan chhuh ang a tui chang hnar lam kha a ni. Tikhuan khu kawng peng khu VC ten an siam thla zel bawk a. A khawhawi lam chu nuam viau a a lang kim thei lo a nih hi. Hetah chuan hei drone camera ang mai alawm le kan chhuk thlir vek mai a. Khu khu kan pen chhohna kha nia. Chuan saw tlaia bag te saw pu zar zo te lo an tia nula tluangpui te lo a ni. Hei tlang sangah pawh buh a tha thlai pawh ei a tling a vaimim pawh a tha khawp mai. Nakinah khi mi tlang sangah hian ka han chho chhin ang. Hei hi hei Mapuia thlam ania pa fel fai tih takah thlam pawh ni chu do uluk e do thup mai a ni khu do thup mai thlam bul vel pawh ti fel fai fai tha khawp mai hei tui a hlu nih hi saw tui an dawh a chuan. Khimi tlang sang a lo tlang sang laiah khian kan chuan chho ang tunah hawi lawk aw buh karah sawhthing a ling tlat mai a hei buh hi len vekin a tia sawtlam pawh kha a len kan tih a ka lo bih chiang lo va tia buh kara sawhthing a dah vang hi a nih dawn hi hei a rem hre khawp mai. Hei pa rem hre tak a ni. Hei sawhthing kar a dah zel a, tlai mi phei chu tha tawh lutuk. Hei bawrhsai be pawh a ngah dawn a ni. An ni chu an nu bazar ah thu bawk sia, hlep hlang a ni ringawt an lo hi chu. Tlang sang lam panin kan chho ang. Tlang sang berah chuan kan awm ta kawnpuiah. Hei tlang sang buh pawh a tha khawp mai mahse a hnah hi dang aiin a eng deuh em le ka hre thiam lo le. Umm hei hi tlang sang atanga thlir dan a ni ta a. Khung te khu tute lo nge niang aw ah hetam hi khawhawi a tam lo na hei hi tuna kan awmna lam hi tlak deng ni kang kan tih ang kha a ni. Kan han ding piah leh hret ta. Khu bag te a lo inzar a, leipui lui kam lam a ni hei hi. Eee kan la fan loh pawh tam hle mai a, hei hi tute lo nge niang aw. Hei thlam a lang zel mai. Kawngpui tlang sang atang chuan hmuh theih chu lo tam a ni. Hmarawh chu lo a thlang hlawm tawh khawp mai. Pasi lo awm tiar mai ah leipui lui kam lam lo pawh tha e eh hei pu zar zo te berul a nih hi a tha khawp mai hei rah lian deuh a awm hei hi hei pu zar zo te lo a nia. Rin aiin an thlai a tha tho mai tlang sangah si hei heta hi hei fanghma te pawh a ra a ni tluangpui luah kan khek ang aw hei chu hei va it awm ve ka lo daih mai dawn mawn le lo lo phawt ang a rah awm chhun a nia fanghma a la tlem a a hlu riau mai a tam se chuan kan lo daih tur a nia. A chhuah chhawng lam chu vaimiam an va uar ve. Huh! Aw! Khu khu. Tute lo nge niang aw khu. An fe nih khu. Vaimiam an ngah khawp mai. Chhun chaw fak hun lai vel a hnathawk hmuh tur an awm lo. Khu khu tu tu thlam nge hetlam hi khumi aw. Thlam la sak zawh loh khu pu tuma ka pa tuma te maw chuan a thlang khu e e. Hetah hian hei lo zawh ngei in tum a nih hi U Seni ten. Hei hi Pu Zarzo bag te a nia. Eh hei khum te pawn dawh ve a nih hi. Mapuii te thlam tha hnaiah an ring a nih dawn hi. Hei an thlam bawm chu tha lutuk hei changkha in fe ngai in changkha hmin hnem lutuk tawh. Hei khi lo en chuan lo feh ngei ngei ang chu in fang hma te pawh rah tawh a in changkha te in berul te in thlai in lawn chak tawh lutuk a ni hei behlawi te pawh no lutuk ah tluangpui te in feh ngei ngei ngai hei in changkha hi en rawh en rawh a tha lutuk hei hei a rah tup mai. Hei heng tlai pawh hi maw va feh vat ang chu fanghma pawh a nei lian ber in niang khi inthlam bawmah pawh hian a rah hnem lutuk va kal ang chu aw. Hei zau hnihna khan kan chhuk ta a, motor pawh a lo tam khawp mai. Ih lo neitute hi tun hma lo nei anga a han ri thei ngawih ngawih ang chi kan tih te khan ni meuh tawh lo a. Then hi chuan nun hlimna atana nei te pawh hi tam tak an awm ve bawk a, hei tihian lirthei nen ih office peng thuam ang maiin lirthei pawh tunlai motor tha tak tak. Awm fur tawh a ni. Hei hetlamah pawh two wheeler te ti hian a awm a, he bike pawh bullet te royal enfield tih te pulsar bike pawh tha tak tak feh nan hian kan hmang tawh a ni. Hemi na lantir a chu ah hma kan sawn nasa hle tih hi a ni. Chuan hei ti hian kawng chhak mai hi lo kha ni nghal ut mai a khi mitlang khi aw khi mitlang hi kan han kalna kha a ni a tum angin lo a lang tha lo va hei nuam khawp mai ngei feh ve mi khawi tlang en lo ve e lo in va nei hnai ve. Hei a nuam khawp mai sa sawt lai te saw saw lawm an ruai nge ni bung deuh thap thap mai saw hetlam hi hawi a nuam ber a nih hi umm kumin chu hei thian ho lo nei te pawn awmin ka hria keng pawh thian ho lo ania an fehna tur hei aw khaw hawi a nuam khawp mai. Hei hi Mawipui te buh hmun a nia hei a kawn lai tak an awm a an buh pawh hi rin aiin hei i tling ve dawn a tha reuh lutuk an thlam hmun hma hi chu nuam a ni hei thlam kawtah hian an ni chu parking a awm a hei hi labour buk hlui hemi tualpui road siam ho in a buk an sakna tlang kha a ni a. Chuan khu mai khu kawngpui kha a ni bawk a umm khu kawngpui kha a ni a hei tlang char ah hmun zawl ah bun ching a hei chu ei a tling hmel loh a nih hi tihian an thlam atang hian khaw hawi hi nuam em em mai a ni hei khawi lam pawh hi lo kha a ni nghal vek mai a hei khaw hawi hi nuam a ni aw an thlam awmna hi. Amaherawh chu an thlam hi hei eng nge ni ih se thlam ang khan an sa a hetlai hi kawn lai a ni se thlam mawi deuh a han sak it awm khawp mai min rawn pun se chuan tha deuhin kan sa tur a nia. Thlam chhung lam eee thlam chhung lam pawh. Labour khaw tha a nia. A chhung chu thawven hi hei chung te hi maw marawh chu a shape hi mawi lo ve. Saw sawn a chin a kan han luh na zawk thlam kha ania hei vawiinah kan zo dawn en tia lawm pawn ruai hnem khawp mai saw thlawhhma bak hi la thui viau a an zo hman ang em aw. Aw hei hetlai hi Paramate thlam a nia. Umm chhak lam kan han hawi chho a khi khi tlai pawh khi ah a lawm an lo bung dual dual mai buh hmunah umm. Lo hi har deuh nge a ni then an haw dawn bawk a an chho lo mai ang umm hei paramate thlam kha ania hawi kual zuai teh ang. Aaa buh chu lo hmuh nawm tawh hle buh hi tui eng zah nge thar chhuak ang aw kawnpui zau ah hian hei a inchhawk nghawlh dial dial mai. A then hi chuan lo an zo tawh a thlai la vel mai mai in an kal tawh a umm hei bak chu pu zar te lo atangin kan thlir ang thlir nin tak tak a awm dawn lo tlat. Vawiin an zo hman dawn mi. Zawn tum deuh a mi vawiin ah. Eh. In buh pawh tha khawp mai. Awi hi ka nu zawmi te lo anih hi hei pu sawma buh a nia a tha khawp mai eee u dinga buh tha viau kan tih a tluk pui a awm nual mai. Hei vaimim. Paw tha khukun thlam a nia hei hi ka nu hawi te ka paro sang te sawh thing hmun a nih hi hei vawiinah ka nu hawi leh hei ka nu zawmin lo feh a ka nu hawi in hei an thur a la a nih hi a ni hi kan khaw lal a nia. A kum tram hnihna atan a lal leh a ni. Sawhthing chu zai ngen ram sawhthing a tluk lo vek kawnpui sawhthing hian maw aw. Hei sawhthing hi kan ti viau a khawi maw state a te lo chu e. A lah a lang lo lam a ni maw? Aw Khutlai khu Pu Parzuala lo ti rawh eh a ni lo aw eh tlangval duh a te lo sawhthing a min chin ve tho khu le an a len vek in an tih khu mawi reuh hle mai U Zarte lo ah kan thleng phei dawn. Aw khi khi khawlal tla ta te lo a nih khi aw kan kan chhuak chho ang khi Puma Puia khaw hnih lal pawh a lo awm a. Chaw ei ban an neih chuan kan ei dawn a ni tah khian maw min nei tui deuh ang chu maw. Hei kan vcp hlui te thlam a nia kawng a chho lutuk TV in dah a nih khi khi antenna a awm tlat mai hei vc vcp tih takah side drain a ngai pawimawh a kawng chanve hi side drain ah a lo lai a nih hi. Thlam kawngah hian kan chho ang hei hi tihian a nupui fanau te a kalpui ve thin a thlam kawng hei side drain hlir a chang tawh. Umm hei Pu Mapuia te pafa he khaw lal hlui hlui nupui kan lal nu hlui pawh a lo fe a nih khi hei hi hei Pu Nunpuia lo a nia ani hi pa dangdai deuh a ni thlam ah hian entina a dah a entina hi kan hre lo ang a hmanlai chuan dd one leh dd two man nan tiang entina ang deuh hi aluminium kha kan hmang thin a chutiang entirna chu a nih hi. Hei Pu Mapuia aw pawn lo a nei a. E hei ka pahnih pawh tlama lo feh daih a nih hi. Hei chhung pawh lo lai ning nuam khawp mai he thutthleng te chu diu ta vek in lo siam a. Hei darthlalang te pawn nei thlap a bial chi. A pui thla lang hei a pui pawh lo feh khur mai e Runmawi family lam an awm tlat tah hian. Khi lai lo lu phei khi chhan u chhan dami ti hian a inzar phei a bak hi tiang kan lo a ni ta heti lai sawhthing hmun hi pi ro eng i Pu Mapuia sawhthing hmun a ni a chuan a piah tlang dung zam thla saw pi pek i pu chunga zu chhip veng te lo a ni a saw saw an thlam a ni. Aw saw saw pu sawma rangva thlam saw pu sawma thlam a ni a. Pu sawma kawl ni zawk maw? Kawl ni aw heta min lo ep at hi pu siamhluna a ni a chuan khuta a mawnga rawn lang thlam khu a rema zai ngen veng ma rema chuan a chung dum heti lam. A mi var vu he lam a mi khu aw khu khu zu chhip a pu loh te a ni a a thlang a mi khu helipad veng pu nunpui a lo a ni a chhe te rawn lang khu chuan thlam chung rawn lang hi pu hlim lawm a zu chhip veng mi lo a ni a chuan tilai rangva thlam rawn lang hi pu vanlalzara thlam a ni. Khu mi thlang ho khui hria em? Aw khu mi a thlanga thlam chung aw rawn lang det det khu Pu Lalrinmawia PC Lalrinmawia thlam a ni a chuan a thlang helam rawn hawi hi Pu Duha thlam nia kawn tak a mi khup aw umm loh te a mi aw kawn tak a mi hi e e e pu zo te a thlam umm a nia chuan a chhak a mi te hi a dum a lang hi pu Rengpuia pu Lalrenga chuan rangva thlam hi pu Parzuala a piah a mi saw pu Hranglawta. Aw heti laia hnai ber hi Pu Zonun Tluanga thlam a ni a. Chuan a piah mite hi Pu Bilalzathanga Pu Zartea thlam a ni. Chuan Khu mi khu mi a mawng aw a mawng a mi khu pi ang tei thlam a pawl teh khu a ni a chuan rangva rawn lang a bula mi khu pi thawmi thlam a ni a bulah khuan sangbawian thlam a nei bawk a in an in an awm a sangbawia thlam hi a lang chiang lo a ni thingkhuan a hliah a ni. E thlam aw hei hi chuan helam a mi a helam ber pu par zuala rangva thlam khu ni a thlang a mi khu sathlam anga sak khu pu lungmuana lung var a piah a mi hi pu duh a helam rawn hawi tak A thlang a mi khu dik a lung var tho a ni a chuan pu zo te a thlam piah a mi khu a chung rawn lang dek dek khu zosanga lung var veng a mi thlam bawk a ni hei thlam pawh a lang nial a a nuam ang reng khawp mai. Khawhawi a nuam lutuk. Aw khu khuta binga awm teh khu zira aw zir sanga thlam a nih a hla tawh lutuk a blur deuh a ni heti rawh chuan saw mai piah saw a piah mawnga a vau bula mi teh khu pathianga aw khu thlam a awm pathianga thlam a nih khu vau bula mi khu chuan hei hetlai lang det det pakhat hi u thawmi e chuan ka sawi tawh e Kha kha hei pu nunpuia thlam atanga thlam lang thei te a ni tam khawp mai aw kha pu nunpuia'n thlam an sawi den den a tunah thlir kual leh lawk ang aw buh buh hi tha khawp mai tiraw kumin chu. Tikhan thlam nei ho vawiinah lo mawng lam chu kan kal lo ang kilkhawr lam kan thleng hman dawn lo va. Khawhawi a nuam hle mai umm khi pu Mapuia te nu eh pa fa an bung ve tlat mai vawiin chu. Aw a chhak tlang ami khi khi thlam chung lo lang khi u chhana thlam a nia khawhawi hi nuam a nia hei hi u nunpuia thlam kawt mai an a ni hi aw saw saw a office chuan khi khi tlai tlang nuam deuh kawng kal chhohna khi hei Pu Zonun Tluanga Kashmir a han chawlh hahdam na ania kan lawn dawn a ni doctor Tlante pa han hahdam na a ni tlang mawi deuh kan tih kha ania. Aw tuna saw kan nu chhohna tlang hi hei hetlai vel ami hian Kashmir tlang an tia hei Tlante pa Sangtei pa Pu Zonun Tluanga lo a ni a amah pawh hian tlang chhip khi ngaina viau ni tur a ni a hmunah khian kan han tlawh chho ang khawhawi a nuam dawn tih hriat reng mai. Hei hi video hmasa tlang mual mawi deuh kan tih kha a ni umm khu khu Pu Zonuntluanga lo chu a ni a an buh pawh tha khawp mai tunah kan chho ve ang hei a kawng pawh hi nuam a nia. Buh pawh tha hei Pu Zonun Tluanga lo a nia hetlai chuan tuthlawh rawih chi a ni lo hmun phiah ngaw rawh tute nge hmun phiah ruai kha aw. Fiamthu deuh lo a mi khatiang deuh kha a ni. Fai khawp mai. An ni chhungkua hi hei chhungkua fel tak mai an nia. Fapa doctor nei a nia tlante hi ah mi tam takin fapa doctor an nei anga mahse veng tana mi tangkai khua tana mi tangkai doctor a ni a chuvang chuan hei darngawn veng khawzawl hi chuan tlante hi kan chhuang a ni mi mang ang an awmin a tlan chhe ngai lo a tin zan reiah pawh. Mang an thilah phone call te hi a la a, amah hian min call back thlap thlap zel a, lo buai deuh pawhin chutiang mi chu a ni a, hei hi an lo a nih hi fai khawp mai hei an lo te hi maw le hei tlang chhip chu kan chuang kai ta hei hi tlang mual mum mawi deuh kan tih thin kha a ni aw hei Kashmir tlang aw hei. He a neitu pa pawh lo feh buh lah chu an tha e hei eng buh nge a hming a pu zo a nih hi thlawh tur vak nasa ve e kan lo kan la thleng thla lo. A nuam hle mai hei chu. Hei ka Kashmir tlangah kan awm a hetlai Kashmir a ni tlat mai thlifim a tam a khaw hawi a nuam bawk a kan hawi kual lawk ang. A va han nuam a lang vek thei nih hi hemi tang hian ral leh lam vah loh saw tualpui ram a ni a kan siam zahawm tak Pu Lalduhawma pianna khua te kha a ni a tualpui khua hi khaw fel tak mai an nia mi chhuanawm tak tak an khua tang hian an chhuak tawh a ni. Hei tlang te khi mawi a ni aw lo en pahin en kual lawk ang an khua tak khi khimi tlang sang hnuai khi thing khahna deuh khi tualpui khaw awmna tak chu a ni hetlam hi khaw hmawr lam a nia lang thei chiah lo a nih hi a nuam khawp mai. Aw a ni dawn aw khutlai khu pu Zartea pawh thlam a lut dawn nge e hnawm a pai a ni maw hei he mite inri hi mi cheng vawng che fel fai pahnih nia an hlo thlawhna pawh hi hnawm bawm an paih khu hlo thlawhna. Hmanrua tan khu sai ip a khai khu maw tah khuan hlo a khung khawm ang a hnawm bawm a paih leh dawn a nih khu. Eee Pu Zartea chuan hei hi hei Pu Zonun Tluang hian uaime committee na te ka tul viau e tih a lo hi hnim a vang ropui bawk sia. Hei hnim a awm lo reng reng khutah lo mawn tang khan kan chho a. Buh hi a lungawi thlak hle mai buh mawi a nih hi. Hei hi Pu Zonun Tluanga te thlam kha a nia kan lut thla lo mai ang chuan khu khu feh kawng tura VC ten an siam kha a nia hawi kual leh lawk ang aw hei lo a fai khawp mai khu khu upa Bilal Zethanga Pu Zarte te thlam kan tih kha a nia chuan an thlamah khuan kan chawl thla ang umm chhuk ang aw. Aw khu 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 hnawm kan sawi ang chiah khan tikhuan thiar tlak tlak mai a ni maw. Thlawh lai kar an zep ve lo reng reng. Aw he khutah khuan khu he Nuruati aw an la bung viau a ani khu a haw der tawh a ni aw khu khu pu zara thlam kha a nih khu hei pu zar te lawm ho thla te kan la lawk ang aw hei ka nulhut te ho an thian ho tlan an lo bung a nih hi tunge kha siluri mi kha mhp day ah khan. E aw Siamthangi hau hnar lemah khan a chang ang khawp mai. Aw hei hetlai hian rapper he rapper leh rapper te pawh an lo bung a nih hi. Hei vawiinah Pi Siampuiin lawm a ruai a. Lo kal hian mahni lo thlen mai hi har a kan la thleng lo a ni keini pawh kan chhuahna rei tawh nen. Hei Pi Siampuiin kan zau lam zawng zawng a lo hnuk chho a. Aw kan zau a reh vek dawn a ni. Hei hetlai kan hluti te ho kha rappers mahni in daih ka rawn la lo kha chu pawi lutuk a maw. A nih chu kumin hlo har a awm lo maw ka tia a lo awm a nih hi aw khu thlang khu khu kawng chhuat balna chu ni maw. Khaw khu voh bik a thlam kha nia khu a lo khu bala motor a tlang thei lo a ni. Vawiin chu hei khaw hawi a nuam lutuk ni sat dan khaw lum dan a tawk sia. Hei an ni hi vawiin hlo thlo ah chuan a har ber ang a khat lutuk umm pu zar te thlam ah kan chawl thla ang khaw hawi a nuam lutuk vawikhat hawi kual leh lawk ang thlam thlen thlak hma hian a uiawm lutuk hei a hmun thlam kha chu nachinah pu nunpuiin a sawi vek tawh kha maw. Khi khi mi tlang te khi mahni khan buh tun anga awm hma hian tun anga that hma hian kan la a khatah kha chuan lei te kha a la lang a hei tun hi chu hring mawi em em tawh mai a ni chuan khimi tlang pawng tak mai khi nachina kan chhohna kha a nia Kashmir tlang kan tih kha a nia a hmun han nawm dan hi aww ti tak hian vawi khat sut lawk teh ang aw hei pu zar te thlam ah hian kan chaw lut lawk ang ni hi thlam a sa nuam thin a mahni khan kan bel chiang hman ta lo a an mahni an awm lo nen hei lei ka pui thlam lei ka pui. A nih hi. Kan Mizo tawng thiam zawkin bathlar ti tawh Suntea lei ka pui tih tur a ni. Hei umm hei heti hian kal kual vek thei a saw a nawm a nawm dan chu maw hei kum khat thlam a nia. Aw homestay a duh tan thlam homestay. A duh tan chuan a tawnin a rawn luah theih. A riah theih a ni hetlama te hian chhukna a awm bawk a maw. Hei khawzawl thlam sak dan a nih hi. Tak tak ana a thlam hi a nuam. Hetiang a thlam lian nei hi an awm lo a maw. Hei chung te hi lehkha khawngain lining vek a ni. An tha khawp mai hei puzar te thlam a nia. Opposition pawn tiang thlam tha an neih theih chuan ruling chuan neih theih tum tur a nia, ruling lam hi an che thei lo zawk tlat mai a kumin chu. Umm hei u zarte te thlam a nih hi lo lamah chuan nge u Nunpuia khan Pu Zethanga u zarte lo a han ti kher a, a ngai lo a ni hi Pu zarte lo a nih hi. An ni chu video chauh hian en thei tawh. Tunah hian lo hi u Zarten hei min hrilh dawn a ni hlap ber atang khuan. Tia kan hmu a, a hla ber helaia lo bing deuh thlam chung dum khu Pu Chhawna fanu Kimi te a pasal Sanga Helipad veng Darngawn veng te an nia. Kan mak pa te ni maw? Umm i mak pa te. Tichuan khumi thlangah khuan tui chang hnar hi a luang a, a lehlam saw chu Tualpui ram a ni tawh a, he lai te hi far mual ah Tualpui khaw ram a nih chu tawhin a. Tichuan Kimi te ral lamah sawn thlam lian deuh hlek a chung hring awm saw Pi Vanlalhruaii Angtei Darngawn veng Tualpui venga Pi Angtei lo a nia. Tichuan a thlangah khuan Pu Thianghliman aw lang det det khu Pu Thianghliman a leipui zau vak lo a nei a, tin khu rangva lo lang khu pahnih a thiangin a awm a, a chhak zawk khu Tualpui venga Darngawn venga Sangbawia tlangval ngat mai Sangbawia lo a nia, tin a thlangah khuan Mathawmi te Ruata te lo a awm bawk a, tin a lang thei lutuk lova khutah khuan. Ih helipad veng Darngawn vengah tho Lalhruai zela lo a awm a, tichuan hemi mual a rawn hnai ta a, heta thlam a inhawng a video chuan lang pha lo deuh mai thei a, sawmi cham dur lo tha deuh saw pi Hlimpuii upa Ralbuaia late te lo a ni a, a fapa Lalawma te Viela te ho an thawk taima khawp mai a, buh saw tin thum zet. an ching a an tuh a tichuan a thlang a helaia a chung var vu vu khu inthiarna te pawh a bula awm khu Vanlalhruai ang tei hian a nei leh a min an neih tak loh ah khan a vat leh a tin hnih hmun vel tho a ni a ang tei hi nei zau khawp mai a tin li vel a nei a tichuan hemi a tlang chhip lai taka tui zem sen saw an leikapuia awm saw a thian paluah puia Darngawn veng Tualpui veng a awm. Ah tunah chuan D_C office ah sawn a thawk tawh a a nupui Makim hi thawk tu ber a nia chaw saw hnai leh ah hi turning point kan siam bula mi khu Pu Khiang Tluanga eh lungvar kan u tlang lui te lo a ni a tichuan hemi rawn hnai ta rangva chung var hi Pu Ramdika te. Eh u peki te Darngawn veng Tualpui veng a mi te an ni a, a chhakah hian hei vo bik a nen hian kawng thlangah hian a inri a, sawhthing te vo bik an ching a, a buhban vo bikah hian tin chan ve zet zawt a ching bawk a. Tichuan a lang chiah lo a, marawh chu kan sawi tho ang a, sawmi Pu Luahpuia te Nuhlimpuii te liamah sawn Pu F Thankhuma A puite Darngawn veng te leh Pu Vanlalzawma Ralte te tin kan kawmthlang nu Zari eh Ringzela te ho ten an nei ve bawk a, Padenga Dinthar veng VCP hlui ah Padenga Zammawi te ho ten an nei bawk a. Tichuan hetia kan awmna mual keimahni lo mualah hian khu thlang lama khu thlam khu a awm a zing chel chawl khawp mai a, lo khu zau lutuk a awm lo va, a thlang ber khu Hei tuna thla la mek tu kan youtuber Pu Sanga Patea kan thianpa PC Lalrinmawia Bethlehem Pari te lo a awm a, tin khat vel hmun a ni ve a. A chung lang det det khu. Aw, a tlang dung a mi khu. Tichuan a tlang dunga chhak lam rawn hawi tak mai khu Pu Zotea Lungvar VCP hlui Pu Thazoa Sailo te lo a ni a, amah tak khi chu kal tam vak lo a, an nu leh an fapa Bawia te han kal tam a. Tichuan ngaw lam hnaih ami hi eh Zosanga eh nu chhungi te lungvar veng an ni bawk a, lungvar ruam deuh hlek a nia helai hi. Pu Zonuntluanga'n an huat thu suah thlam chhe mual a tia helai thla hi an thlang hi. Tichuan helai min hnaih ber tu hi Pu Lawta, Upa Lawta eh lungvar a nia. A thlangah khuan thlam dum teh deuh hlek hi eh Pu Lalrengpuia Sailo Makimi te Darngawn veng te lo a ni thung a. Tichuan thu laia a thlang a eh a chhim chhawng lama lo khu eh u duh te lungvar eh u duh te Zothanzuala u te. an ni a tichuan helai hian rawn lang det det a camera khan a cover pha tur a ngai a khu khu eh pu Thangte te lungvar tho te lo a ni a kan hnuaiah chiah hian pu Parzuala te eh lo a awm a a makpa u Sawma kan makpa ah kan farnu hmuak tei te zai ngen veng te an awm a a hnuai leh ah kan u Lungmuana lungvar a awm bawk a tichuan heta tang kan cover lang thei chiah lo helai kan ek in zawn thla ah hian eh aro venga lawma kan tlangval chhuan vawr M_I_S aw eh lawma aw M_I_S ka an tia a dik lo e ihh. Ngaw rawh lawma service ka kan sawi theih hnih ka theih hnih lawk service a lut ta lawma te lo u mawi tei te lo te tin pu hming than mawi zai ngen veng te tin helaiah hian a lar ber bawk a pu rinsanga aro veng te lo B_B i dawr kai hausa taidawn kawna pu valkunga in hnuaia dawr nei te zote te ho ten an nei a chuan hemi ka sir chiah hi. Pu Bela, Mistiri, Darngawn veng, Helipad veng, Pu Bela aw lo lang hi rangva hi a ni ta. Tichuan sawlai piah deuhah sawn Pu Vanlalthlanga tin chanve hmun zet hi a nei bawk a kan veng pa. Tichuan a liam lamah khuan lungvar hi in nga vel upa deuha kan thianpa IR Chawlta te, Biakchungnunga te, Pine mite ho te tin Pu Zo hminga IR a pension ta ho te khan awm a tin Zaithiam Daniel-a Vengsang ro veng te Pu Vanlalpeka tin hnih hmun a nei bawk a Pu Thanzama lo nei zau ber tin Li Darngawn veng Pu Vanhnuai fapa a awm bawk a tin Kan sawi zawm lenga a tlak lampang tuichang hnar chung lamah khan Vengtharah Pu Lalrama te, Pu Laia te ho te, Zaingen Veng Pu Khawpui Ngaia leh U Biaksanga te ho te an awm a. Tichuan, tlangval dika helipad pawn leipui a nei ve a ni. Tiang chuan Pi Tlansangi te ho leh mi dang dang an awm a. Tian tuna kan en mek hi a chhuahchhawng lam a ni leh tawh a. Helai hnai ber a mi thlam zawl dur mai Tha deuh hi Pu Vanlalzara kan veng UMA hruaitu, VDP hruaitu leh Pavalai hruaitu hlun thin kha lo kha a ni a. Tichuan a thlang ami hi Pu Hlimlawma Zuchhip veng palar tak Pu Hlimlawma motor nei sawmi lo saw a ni a. A chungah chiah sawn leipui neuh neuh a awm nual a. Chuan sawmi rangva thlam kawng thlang ami lawk lian deuh saw Pu Vanlalsawma te Pi Hawi te Pi Chhingi te Pi Rokhum te unau ho tah sawn an awm a. State a pawh tel tawh. Aw state a pawh tel ti khan an awm nuaih nuaih mai a ni. Tichuan a chhak helai hi chu a rawn ti lang zauh zauh tawh a Pu Zonuntluanga thlam te Pu Nunpuia leh Pu Rohnuna te a chhakah Sumo Sangtei Pu Chhana nge lo te hi tah u chhani duhchhip veng ah kan veng nu thin ania pu Ralkapa farnu te pu Thankhuma hmar te a piah leh ah khian ah Lawmkima te pu Zamliana te pi Ngurlawmi te ho an awm a tin helaiah hian duhchhip u Peki te a piah leh saw Dinthar u Rinsiama pu Zopuithanga fa te tin saw lai piah leh saw turning point chhakah saw chuan Dina electric te an awm a tichuan kan sawi deuh nual a hemi thlang thla pu hlim lawma thlang thla ah hian ehh pu hlun thangpuia fa te ho te a mark pa chhana te ho te tin kan veng pa helipad zaithiam pu ar lal nunpuia te ho te an awm a a piah leh mualah pu rama te ho lungawia te ho an intlar thla pu rammawia te aw pi zawng te hei sanga thianpa hi te ho te. Tin, Ruata lungvar kan thianpa VC hlui te, tin Biaka Dobola kan ti mai a, helipad veng kan veng te pi nei te ho te tiang chuan a awm nual a, sawt a hla ber saw, a piah ber hla ber saw Pu Sanga te lo bul tawh hi nia, Pi Ropui zai ngen Pu Rinmawia te, tin Pi Mahmuni Pu Huma te, tin Sangpui lo torch light ti chhuak tunu te, Pu Lalhmangaia Sailo. Driver mechanic leh a pa Zuchhip venga Pu Liantluanga te tin khi ti thlam te reuh te dum nil nel khi kan veng mi hausa Pavalai Pu Si Zoramthanga taima em em te lo a nia a piahah sawn Pu Ar Lalnienga te tin Nula Vani Nula Vani Pu Zothanzuala te tin Pu Si Lalfelkima kan VC te Tin, chung bakah chuan leipui neuh neuh a la awm nual a, Pu Ramnunsiama var te te. Tin, a thlangah hei Pu Sanga te ho, Pu Nunga te ho an awm teuh tawh, Pu Dinga te, Pu Upa Sawma te. A tiang khan Pu Nunhlima te ho an awm nual tawh a. Kawnpui lo zauah hian kuminah hian lo number pawt hrim hrim hi chu zahnih deuh thaw kan awm a. Mahse va thlang a va nei tak tak kha mi 120 vel kan awm a. Amaherawhchu lo khatia November thla chin vel hnu lah lo vat tur te khan vah tawh hnu khan mi vah lo awl a lo tam mai a. Chuvang chuan tunah hian leipui te deuh nen chuan kawnpui kumin 2025 a Darngawn ram kawnpui Khawzawl Darngawn rama lo nei zawng zawng hi chhungkua 150 vel bawr chu kan ni ta a ni. Chu chu kumina kan inchhiar dan a nia. Lehlam liam a tlak lam leipui lui kam lam. Kumin 2025 ah hian hei Pathian zara dam te kan awm chuan Khawzawl Darngawn ram kawnpui lo zau hi lo zawh runpui a buatsaih kan tum a, Darngawn VC te ruahmanna in tin kan VC Pu K Vanlalthiana pawh kan titi pui tawh a, KVK lama kan hotunu te Agriculture lam te tin BDO Pu Tima te ho te pawh kan sawipui nual tawh a. an phur ve viau mai a, Pathian thu thu a ni a, kan ruahman dan chuan ah kan lo neitute pawn mahni thei ang tawk tawk te huam tawk te an thawh ve ang a, VC te pawn thei ang tawk tawk te chutiang chuan Pathian zarah kumin anga lo zau nuam hi Khawzawlah chuan nei a har em em mai a, eh hetiang anga lo zau in au nuam a hi tin motor a kal thlen thei deuh vek bawk a. Chuvang chuan kan tum dan chuan a hun taka kan la rel fel thei lo na a, Pathianin rem a tih chuan favang chho a nawlpuina hlo thlawh kan zawh tawh. September thla tir emaw August thla tawp lam ruahtui te pawh an hul deuh hunah hian lo zawh runpui ruahmana buatsaih kan tum nghe nghe a. Kan DC pawh a dam chuan a hun a neih chuan tel ngei a tum a, a phur ve viau mai a. Tiang chuan hun hman kan tum nghe nghe tih kha a video ah hian kan sawi lang tel duh bawk a ni. E lawmawm a ni hi Pu Zartea kan VCP a ni. Kawng sirah hian Zamzo par chi hrang hrang a hnah pawh in ang lo a nih hi hei phun chhuak vek mai a hei hian lo kal hi a par hunah chuan a ti nuam leh zual dawn a ni hei Pu Zartea'n V_C_P ruahmanna in V_C_P hluiin a phun a tia Pu Nunpuia phun aw V_C_P chhuak ta chawl ta leh V_C_P thar ten an phun a ni khi khi Pu Zartea te lo kha a nia hei hi Pu Zara lo a ni khu amah pawh nge hlo thlo ami i va mal ve vawiin chu thlam lah chu innei nuam em em. Hei chhak lamah pawh hian khitah kawng tluanin an phun vek a hei meihawl a nih hi tihian meihawl te thenin an rawh a kawng hi tha tawh lo va khitah khan bal kha a awm a hei zam zo a inphun chuk mai a heng zam zo hi la ti mawi dawn a ni heng tlai ram vel hi. Van nen hian a van inchawih mawi tak. Mawi sin. Hetlam hi pu zar te te lo atanga kan thlir phei a lang pha ve lo lam kha a ni ta a hetlamah pawh hi in tam takin lo an nei a nih hi. Hmuhnawm khawp mai le thlam ding kan sawi tan ang aw hemi tuna a hmasa ber a la lang lo ni maw aw khu khu Pu Si Zoramthanga thlam a ni heng vel hi a lo a buh hmun a ni hei a buh pawh zia awm viau mai chuan khumi thlang ta khu Pu Arlani Enga. A ni a, a thlang leh khu Pu Lalhmangaih a leh Pi Neite aw an nufa umm khawiah nge lo an inthen ka hre chiah lova chuan a thlang leh khu Upa Huma te lo a ni a chuan hemi kawng chung ami hi Puma nuna te lo a ni a chuan khu khu tlai thlam lo lang det det a chung lang det det khu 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 nula vani te. A ni a thlang a buh that na deuh khu pu ding a pu lalding lian a a ni a thlang leh khu pu nun hlim a a ni a a thlang leh khu upa lawm zual a chuan khu tlai chung pawl khu umm upa sawma te an nia thlam chhak atang khuan pu P C Lianzuala lo a ni a chuan khu khu. Kan sangha dil kha a ni ta thlang khaw pum an kima te an ni a tam zau chuan hetlamah hian la lang lo tlem a la awm a nakinah remchan chuan tih lan kan tum leh ang. Hei haw hun a nia tlai five star te Con siam i chau em a chung an va ti sial ve hei Nia hei hi hei fe motor a nih hi e zo nak nak tuk kan la fe ang umm an nuam hlawm dawn hle. Enge driver ber chu.